hi octopus le kẹp le sengkol kan chum ani hi ka kang ti la tui ka le bok se ka kang ka chum kang chum ha ani chu ka khani heta hian a chaka hian tui hang an tam rawngbawl ka chhum hi boka chuan hei hi ka kang mek ani a chame kan thiam hi anuam ania chame kan thiam ve ro chame I kan thiama erawh I bawr thiam chuan ina puin nuam a ti via wang a ring tut meng che tiang kan chani ka za chum te min te em khonge kan enange hei lo min to ni hi so po lo min to chuan tu hi darin sa nge ni a hi na khwalanga dar som se ni to ni jing lam dar som ani a kan chame kan hi khonge min to emaw kan en lenge to na hian daka khat chu la thleng lo deuh ania mini samli ve chu ni ta a chuanin tui hi kang mai dawn avangin tui hi tlem kan lei bel leng hemi hian an sau le chuanin a tlema kang le deuh chuan ai thei tawng